kanu engwangin nge heng thil zong zong hi ka ti ngai bik boi ka hun pumin pon lama na ka thok ti sha ni lom ni o sha e schooling kal theinan nangma ni tan ha po sei lovin na ka thok chi na sin ma se kanu ka chan te chuan leng chwa ka anin ti hlim chi na sin ke tu chan kom hun po ni ve le nem il pakhat shil du che kaneya ngun takin lo ngai thladon nya inaw ka pai lai damdoina thi sen pe ka ngai lai khai la shaim o ka shalom khata ka thi sen don kha thi sen thiang hlim lo alo nia tuna hian inaw nen hian HIV positive kan ni he thil hi shal ve nge ngai to ni kanu ni e he hi thudi kani mo phur na hi ilak vek angai hun na la om don tuna chang hian ilo in buat sai don nia ani thelo kan pom emo pom lo emo he hi thutik chu ni si ni boi he hi ka shing nun chu ni tuna chuan kami mangai mi pani te chu h wanga dam lo an ni ti ka sheta mi ten an lo sha ang ti a hlawa wangin kanu chuan tu ma hne na soilo turin min tia tu ma kan shil du lova kan pem kwal ta chena chian po ka nei tam lo katan chuan thil khir tak mai ani ka hun tam jok chu skula ka mangrala kalo ho ve le kanaw kimile kanu chu ka oma atul chuan doctor hne na te ka shwaya in chung zong zong ka ti fela kan mamo zong zong chu le turin ka chhuak bok thin karwal pui ho ti anga nun pa ngai taka kanung ve thelo chu ka thin rim em em maya thil pa ngai taka ti ka du ve na a ma se kanu le kanaw ti an ni tlat si anbula om chu ka ti tur dik tak ani bok hun lo re ya ka thin rim na chin po chu ani ve tial tiala hun lo re ya ka thin rim na chin po chu alo ne ve te tial tiala kan birthday ni khwa lo thlen te hian hun rei tak chu an lo dam le theinan ka du thu ka sam ve chin ma se an lo thal lo chho tak zela wangin ka du dan po chu adang lam ve chan ta ka chong chai na chuan olal pa na she om an tor ma hian an nun na hi lak sak mai ro ti in ka dil ta zoka kanun chu an bula hlim taka hun tlem te ka nei chun man le min boral san huna lo in pe dan tur ngai to anan ka mang ta zoka AIDS Foundation ho chu ka be pop ta a an ni chu an lo fel e me ma an counselor chuan mi ron tlo china an ni chuan kamang an dan zong zong le ka thil ton ti chu mi an sha thiam pui e me ma kumsom panga ka ni chuan min pui tu le chan tam tak ka nei ve ta a high school kulu laya kumni na top lam chu kanina hun ka mang na se hle katan chuan ni tin kal rual ani lo damdo ina an om rei theya kan chhuaka kan lu le bok thin si a kan zirtir tu te chuan ka din hon chu min sha thiam pui awangin assignment chu meno ti sak mai thin kumthum liam ta khan kimi chu damdo ina kan om lain na boral to a H Foundation chuan min puina se eme ma lekha poi mo chin fel tur tam tak om chu kanu chuan adu lova a chau e ma wangin du theidin muna ading thlat lo ke man ka ti fel ta veka kimi boral nuwa chuan kanu po chu a chitak te eme ma a thwa ka an na shik chu aluta chong po a chong thei ta lova damdoi chak deu deu an pek renga wangin namu hil deu renga chum khat chu azan mu chu tho khar sa ti eme ma zan khwa in min boral san mayang ti hlavin na bula chuan ka thutlai war ta zaka atu ka chuan min boral san ta nge nge a vanei thak takin nurse alo om ve lai tak ani a lo om ve lo sila chuan ti ngai na ka shelo chiang hle ang kan ina chuan keima in thakhat chung chu ka om ta a keima a om chu ka du ani ma ni chawa om chu mamo in kain sha ka mo lo bung ra chen kha chu ka tirala garage sale ka neya H Foundation na changa local ka chan te chuan mi an pui chin ani chung ka chan te chu tuna ka chung te hi an ne ta sela an zinga mi pakhat kimi en kol chin tu phei chu ka u ang ma in ke na ani chuan na bula ko save turin min ron soma kar ni chung chu a hne na kom ve ta a
tun thleng hian kalung chu ala che tho kanu le kimiti kha ka ngai thin ma se ka thave thuayang chan tam tak le min hmangai tu te ka nelom community college ka oma le khazir nuam ka ti khop mai h na chuan kanun chu englai ma in na chwa sanin ka ringlo ke ma a bitve tlatani mi atam theang ber ziak le chiar thiam tir ka du'a foundation thil ti na zong zonga chuan ka in hmang ve a middle school te elementary school a tile na pang ho hne na h chanchin ka zirtir ve le chhong thin kan skula kan zirtir tu te kha chuan na pang ho zinga kondom mandan zirtir an she thei hlea ke chuan an hne na thu ka soi ve to chuan ma ni inven hi kan mamo tak tak ani tu ma bumin om su ang cheu hv te hi an mela le an taksa a alang kherlo ibial pa emo ibial nu emo kha filhim tura ngai ringot su ikai ve thelo emo intireng reng su ang che ti in ka soya ka chanchin chu ka soi thin